Danglamna khawvel hruaia POV Bungkuana Ka laka nutei awm dan chu ka hrethiam khawp mai. Ka bia ang tia ka lo tum rilruk chu ka hna lama ka buai leh lutuk si avangin ka be hma thei lawk lo a. Deputy Commissioner nih meuh zawng puang pawh aw leh i chi ang hna ngawt kha lo ni lo a. Mualphona kara lengin kan awm a. Sawisel theihna kova ding reng kan ni bawk. Kum tam tak liam hnuah ngaihzawng kan nei tha leh a, chutah ka kum aia naupang lutuk a la ni zui a. Ka pa khan mihring te hi kawppui nei tura duan kan ni a, nupui leh fanau neia chhungkaw din tur kan ni bawk tiin min hrilh a nih kha. Ka pa sawi nih vang nge pawh ka hre lo ka ring em em a, ka ngaihzawng ber lah hian naupang viau e tilo chuan ka ngaina em em lawi bawk si a. A bula ka awm hi chuan ka thisen te a lum hma em em a, ka biak te lah hian min han ven ve ar ar zel a, mahse ka lawm tlat. A awmdan leh tawngkam chu ka hlimpui a, kei ka nih avanga zep nei chuang miah loa tawng bawrh bawrh thin hi ka ngainat zualna niin ka hria. Zing ka thawh chuan ka intifai a, ka hna lama kal ka ngai avangin ka insiam peih hma viau bawk a. Mahse, hna kal hma ka ngai avanga inpeih hma ka ni lo a, Nutei hmu tura kal ka duh vanga inpeih zawk ka ni. Min hmuh huna a lo awm dan tur te chu ka mitthla a, amah vang te pawh hian lawm lovin ka nui zing ta khawp mai. Amah hian min tihhlim tum miah lo mahse min tihhlim tho bawk si a. Chutiang khawpa min tihhlim thei thil ho te te hmang pawh min tinui thei hmeichhia chu ka tan. Ka nupui atana that ka ring ve hmiah a ni. A mak hi ka ti zawk a, Kan inhnaih deuh hi chuan keini ang tlangval senior pawh kan thisen a lum nghal zar thei a, a sawi dan takah model te angin sang tak pawh a ni lo. Mahse ka thinlung hian a vei tlat si a ni. Ka mitah chuan a hmel chu a tha a, a nungchang erawh a harh vang mah mah a ni. Sangtei kha mi ze harh tak a ni lem lova mahse ka duhin ka hmai em em tho a. Hmeichhia reng reng chu Sangtei nen ka tehkhin zel lo thei lova, Nutei pawh telin. Nutei leh Sangtei te mizia chu lei leh van ang vela danglam a ni a. Mahse hetianga Nutei nungchang harh vang lutuk leh ni thawt thawt reuh hian min ti hlim a, ka ngaithei lo der bawk si lo. Zingdar ri leh chanve lo rik chuan ka inkhalh chhuak a, ka nawmna venga in an tawh lo vangin Mission veng lam chu ka pan phei a. An in bulah chuan ka ding a, a lo chhuah hun ka nghak a. Minute nga hnu velah chuan a scooty chu a rawn khalhin An gate chu a rawn thleng a, mahse gate bula ka lo din avang chuan a ding ve chat a. Ka pu, kawng dalin i park a nia, awm an awm lo emaw ni le, va puai thlak tak a ti ve nang nang a. Ka motor darthlalang ka tih chhoh vek avangin min hmu thei lo ni ngei ang. Nangmah maw? Darthlalang ka tih hniam chuan a rawn ti a. Lo chuang rawh ka lo ti ve mai a. Ka tawng nem ve tehreng nen ka tawngkam vang chuan a thinrim hmel leh em em lawi a. Awm chuan teh, first period ka nei nia ka tlai palh ang, pangai tak chuan a rawn ti a. Nizan avangin a la lungawi lo tih ka hre thei a. I scooty kha va dah tha rawh, lo chuang rawh ka ti nawn leh a. Ani erawh chuan min en ran chung hian, Engvangin maw? a rawn ti a. Thil hriat sa tur awm ang hi min zawt nawn fo mai. Ka thlah dawn che ka tih chuan a meng deuh kawk a, a hnuah nui var var hian scooty chu va dah tha ve leh mai bawk a. A lo thut luh chuan a hlim leh tawh tih ka hre thei a, a hmel te ka hmu tha zual tawlh tawlh mai. Awi, nizan ka ngei zia che kha ka lo nghak ve char char che a, ka mut tawh hnuah min lo call zui, kan tlan chhuah hnu chuan a ti a. Nui lo khan a chhan te min hrilh ve la, i bialnu ka nih tawh hi ka then tawh mai mai dawn lo che nia a rawn tih leh phei chuan kan nui chhuak hawk a. Nimin kha chu ka tum loh deuhin duain ka buai lo mawle. Min hrethiam dawn nia, pangai tak chuan ka lo ti ve mai bawk a. Chu pawh ni se, chanchin te chu min lo hrilh ve hrim hrim ta che. A lehpek atang chuan ka lo hrilh ziah tawng che ka tih chuan an nui var var a. Scooty min dah tir siah, min lo hruai leh dawn tihna mi? a tih chuan chutiang lam chu ka lo ngaihtuah thleng pha hauh lo tih ka inhre chhuak zat a. Ka hre lo le ka ti a, ka hre lo tak tak. Chhun lamah chuan hna ka buai ang nge buai lo vang tih hriat lawk thei ni bawk si lo a ni. Ka ti mai mai nih kha a lungawi tawh chiah lo tih chu ka hria a, ka lo hruai leh dawn che nia ka ti ta nge nge a. Ka hman loh dawn leh hman luih hram ka tum mai ang. A ngai chuang lo, i buai ang tih ka lo ngaihtuah thleng pha lo a. A awm danah chuan a inthlahrung deuhin ka hria a. Mahse inthlahrung taka awm chu ka duh hauh lo. Dar engzat angin ban thin a, ka ti a, hruai chu ka tum ve deuh bur a ni. Vawiin chu dar thumah kan bang ang tha tak chuan a ti a, kan sawi chhunzawm leh tawh lo. Hei, chhuk nghal i tum ami? Motor atanga chhuk mai tum thin chu ka ngaithei lo lek lek thin. Ka chhuk loh te nitain kan thu nileng dawn tihna ami? A ti leh chiam a. Ka pawt hnai a, ka fawp zauh a. Ka danglam ang chein ani pawh hi danglam ve thinin ka hria. Khawlaiah chuan min fawp tawh lo te, ka zak ve tho nia, mi ka lan tam thei si, kan inthlah hnu chuan a ti a. Min zahpui em ni? A rilru dik tak sawi chhuah tir chu nuam ka ti tlat a ni. Ni lo, ka zahpui lo che. Keimah zawk hi ka zak alawm. I bialnu ka nih hi ka inzahpui deuh thut zel lawm. A chhan chu i lar ve bawk sia, ka kal dawn. Ui! Kawngkhar chu a hawng a, a kal nghal nal nal a. A chezia hi chuan min ti hlim thin. Pawn lamah nui em em lo mai la ka chhungril hi a hlim veng veng zel. Office ka thleng a, hnai rawh ni min ang em em in ka ngah ta lo a. File en dik leh sign fel te ka hma DC ni tawhin a lo kalpui dan en nawn te chu ka hna ni deuh mai a. A changin mi tute emaw inleng ka nei a, a then chuan thil min dil bawk a. Chhun chawlh a lo nih chuan chhuak buai loin office ah lunch ka ei a, number hriat loh atanga phone call lo lut chu ka la nghal a. Ka beisei loh tak maiin Doordarshan lam atang daih hian a lo ni a, an sawi dan chuan zan lamah min kawm an duh ni awm e. Kei pawh chuan min sawmna chu zahawm ka ti avangin ka kal theih tur thuin ka lo chhang a. Hawihhawm taka inthlain kan inbiakna chu kan ti tawp zui a. Sana ka en a, dar hnih leh chanve lo ri tawh a. Ka dawhkan vel chu tifelin thil pawimawh zual chu pawh dawhah ka dah lut bawk a. Office atang chuan ka chhuak a, inthlahrung rilru takin ka hnuaia thawkte bulah chuan haw hma ka ngaihthu ka sawi a, ka chhuak zui nghal daih a. Ka haw hma chhan te chu hria se zawng ho an ti viau ang. Ka pa te college lam pawn chuan ka tlan thla a, a la hma deuh tho vangin Principal office hmaah chuan ka motor chu ka park ta rih a. Pa, tia ka pa office a va luh mai ka tum chu meeting an lo nei hi ni a. Lut ta lo chuan ka chhuak leh rang khawp. Minute nga pawh la ral lovang tihah chuan faculty nge HOD pawh ka hre lo. Ka pa office atang chuan an rawn chhuak zui sap sap a, min en duh hlawm kher mai. Pa, in va rei si lo ve. Ka pa office a luh pah chuan ka ti zui a. Nang meuh ka office ah i lo kal sia, thil pawimawh awm turah ka ngai ve ngawt. Meeting te chu naktuk lamah pawh kan la nei thei lawm. Pangai tak chuan a rawn ti a. Ka pa nge nge, a fate min dah pawimawh hmasa ber ziah chu nih hi. Pawimawh em em pawh a ni lo. Zaninah Doordarshan lamin interview min neihpui an tum a, ka tih chuan a bu nghat a. A dawhkana chhang awm chu ka ei nghal zat a. Kan khawtlang mitah chuan tlangval senior emaw DC emaw lai pawh ni mai la. Ka pa bulah hi chuan ka duh dan danin ka awm thin. A nuam pawh ka ti reng bawk a. E, chuan maw ka ngaihzawng thar chu i student a nia ka tih chuan a va tha ve drawer a thil khung luh mawlh mawlh pah chuan a ti a. Min chhan awlsam em avang chuan ka lo ner deuh a. Pa, ka serious ve viau nia. Vawiintlai pawh hruai leh duh vangin ka lo kal alawm ka tih chuan ka pa pawh chuan nui chhuak hawk a. Ka awm pawh nuam ta deuh a. Chu, min inhmelhriat tir nghal dawn lo em ni? Kum tam tak hnua ka fapa ngaihzawng chu ka hmu ve vat duh nia. Uang deuh tak hian a ti a, ka pa hi chu duhna chuan a nghal thiam ve nia. A, a la zah ka ring, inneih hma chuan i hmu hman tho ang ka ti tha ve leh mai bawk a. Sana ka en a, ban a lo hun reng tawh zawk a, hmanhmawh takin ka chhuak a. Gate bulah ka lo awm aw, ka phone a pick up rual chuan ka ti a. Gate paltlang tura lo kal student thenkhat chuan min en hrek hrek a. I lo kal tak tak elaw? Awi ka van lawm, bus a chuan haw ka peih lo lutuk a. Feli lah hi bazar lamah ka kal dawn a ti tlat bawk sia, nang ka ka bula i lo thlen hunah i sawi dawn nia, lo chho phawt teh tiin phone chu ka off ta ringawt a. Ka duh aiin a tawng thui hman mah mah a ni. U Mam, enge heta i lo ti ve a, ka pa i lo hmu mi? Min hmuh rualin Bawihtei chuan a rawn ti a, aw ka lo ti ve vat a. Bawihte, ka pa in ka office ah lo kal lawk teh tih Nutei lo lang tawh bawk si nen. Bawihtei hriattir ka la duh bawk si lo chu dawt ka sawi ta ringawt a. Ani pawh chu ka pa office lam pan chuan a kal zui ve thuai a. Ka motor a chuan takah chuan a tawng duh leh bawrh bawrh tawh khawp. Zan lama ka biak hman tur thu leh ka len hman dawn loh thu ka hrilh a, a chhan erawh min zawt hauh lo. Thinrim emaw lungawi lohna nei ang pawhin a awm chuang lo a, chumi avang chuan ka ngaih a tha ve em em ringawt a ni. A tawng lah chu ni dang aiin a kalin ka hria. Hetiang em em a hmeichhe thil sawi tur nei tam hi ka la hre ngai lo. Zak miah lo hian a tawng bawrh bawrh a, a bialpa bul lang ni lova a pa bula awm ang velin a awm hmiah hmiah ngam chu ka hlim phah leh em em lawi a. Chawikhamah chuan ka insiam a, ka inpeih hnu chuan Durtlang lam chu ka pan ve nghal a. Engtinge hetiang dinhmun hi i lo chuan kai theih? Engtinge UPSC ah khan i inziah thlen theih bik? Doctorate degree te nei bawkin kan lo hria a dik em? Kan interviewer chuan min zawt zung zung a, a tawngkam te chu a fel fai thlap mai. Hetiang dinhmuna ka thlen theih chhan chu hmasa berah chuan Pathian a ni a. Pathian hi chu sawi em em pawh ka tum hran tawh chuang lo. Hetiang ka nih theihna chhan lian tak pakhat chu ka pa hi ni bawk. Ani hi ka tan chuan khawvel lama ka Pathian a ni a, ka hero a ni bawk. Ani chuan ka mang an lai te, belh tur ka neih loh lai te pawhin min ngaihsak a, min hmangaih tlat a. Ka pa hi awm lo se chuan tunge ka nih pawh hi inhriat ka ring lem lo. Ka pa hi ka ngaisang em em a, a thu ka zawm hian thil dik lo ka tih pawh ka la hre lo. A dawt leh atan chuan keimah hi a ni. Mahni hi kan lo pawimawh khawp mai. Ni e, doctorate degree kha kan nei ve tak na, mahse University vela hnathawh kha ka tui leh ta lo a. Tichuan ka pa bawk chu ka rawn a, ani chuan competitive exam ka tum vel chu tha milo tihpui ve viau a. Ka pan min pawmpui hnu phei chuan ka tlin theih ngei kha ka ring a, Pathian zarah ka tling ta reng a ni. Sawi hmaih nei hlau rilru tak chuan ka ti a. Ka pian a hnu lama ka la tawng thui ber a ni hial awm e. I hlawhtlinna phenah hian i pa chu pawimawh hle a ni maw? Nui sanga tih leh chuan ka pa hi ka tan chuan engkim a ni mai. Ani chauh ni lo ka nau te pahnih te pawh tiamin ka ti ve bawk a, ka chhungten min lo hmuh theih takin tiin camera lam chu ka en hram a. I chhuanawm hle mai, nang ang hi Mizoram hian kan mamawh hle bawk a ni. Chuan i pa fai nih thu hi inzep tih thawm te kan lo hria a, a dik reng em? Lo dik ni ta se engvanga zep kher ngei nih? Hetiang khawpa i ngaihsan i pa hi tu chiah nge nia? Zawhna ho chu tlemin a personal tan lek lek ka ti rilru deuh. Nia, ka pa i Lalrinchhanah tuna pa chhunga University College Principal ni mek hi a nia. Mahse a hnachelh leh hausak vanga ngaisang ka ni lo tih min lo hriat tel sak dawn nia. Ka pa fapa ka nih thu kha ka pa chuan zep kher ngai a ti em em lo va. Keimah zawkin zep kha ka duh zawk a ni. A chhan chu mihringte hian kan nihna zirin kan inthlir a, kan inhmusitin kan inngaisang mai mai hi lo nia. Zirlaiten Principal fapa ka nih thu hre ta se, mi pangai hmuah min hmuh ka rin lo avang leh thil tam tak avangin kan zep ta a ni. Kum khat pawh ka pate college a ka kal tlin hmain JNU lamah ka insawn thla ta bawk a, ka ti chhuak a. Zawhna hrang hrang min zawh hnu chuan interview chu an duh tawk thei ta hram a. Kan in lam panin ka haw nghal a, in ka thlen chuan dar riat leh chan ve lai lo ri leh hman tawh. Mam lo kal teh! Ka pindan chhoh hma a tui vawt ka in laiin Bawihtei chuan a lo ti a, a bulah chuan ka phei ve mai bawk a. Enteh, i interview kha kan lo en a chuan ka pa hmel kha dik miah lo. A tapin ka hria, va phei la va ngaihven teh a tih chuan ka pa pindan lam panin ka phei nghal a. Ka pa room ka luh chuan min hnungchhawn zawngin tukverh hmaah hian a lo ding a, ka lut tih pawh hre lo ni ngei tur a ni. Pa, i tha maw? tiin a hnung lam atang chuan ka va kuah a, a darah chuan ka kun thla zawm zui zat bawk a. Ka lak tlak loh, fapa nei tih pawh in hre lo. A fapa in pa aw em em lai pawh a bula awm thei lo kei ve mai hi maw i hero? I lei Pathianah min ngai hial maw? Ni lo. Ka tling lo tak zet a ni. Amah leh amah insiat lutuk chu hrehawm ka ti kher mai. Nghet taka kuah lo chu tih theih dang ka nei lo. Pa, ka tan chuan i tling tawk em em a ni. Ka tan chuan ka nu tluk zetin i pawimawh tih i hre lo em ni? Ka pa awmdan ka hmuh phei chuan ka hnuk a ulh dawnin ka hria. Awle, ka fapa ka lawm e. Nang ang fapa fel leh chhuanawm ka nei hi ka lawm tak zet a ni. Ka hmangaih em em che. Engtik lai pawhin ka hmangaih che tih hre ang che. Ka chungai tha lutuk ka hmuh hian nangmah lei nu lakah ka inthiam lohna te kha lo chhuak a. Ka tap lo thei lo a ni. Ka lam rawn hawi pah chuan a ti a, a bianga mittui chu hru hul zauh bawk a. Chutianga a hmel ka hmuh chian leh phei chuan ka insum thei tawh bik lo a. Nghet zetin ka kuah a, ka tap chhuak ve hawk a. Ani thung chuan ka hnung a rawn chul ve tawh a. Min hmangaih zia chu ka hre chiang leh zual a ni. Ka nu a rawn sawi ri te chuan ka ṭa te chhuak zual sauh a. Kan kum a upa tawh kan ti pawh ni maithei. Puitling tawh emaw pawh kan inti ni maithei. Mahse nu leh pa te lakah chuan naute ang lek kan la ni. An bulah chuan naupang chhiang takin kan la awm thei a, kan la tap thei a. Kan la ti tavin kan la nuar thei thung a ni. Engtik lai pawhin anni chuan min hmangaih a, hmangaih let ve hi an phu ngawih ngawih bawk. Ka pindan ka luh te chuan ka rilru chu thaw veng hawk a, ka puitlin hnu tak taka ka pa bula ka ṭah leh hmasak ber a ni hial awm e. Ka inbual zuai a, ka inbual zawh chuan phone chu ka khawih zawm nghal zat a. WhatsApp ah ka lut a, Delhi ka awm lai hnam dang ho nena kan group pawh lo lun leh viau tawh a. Mahse nutei message chu ka hawng hmasa ber thung. Ka lo en che a, khami vang kha mi lo lian hman loh. I sawi tha lutuk a nia, chuan i chhe lo viau bawk. A ka nge a sawi ni phei se chuan ka nui vur vur in ka ring. A la tlai lutuk lo nen reply ta lo chuan ka call nghal a. A ring rang dawn tep ah chuan a rawn la ve ta hram a. Hello, awi engati nge khatiang khan i inchei kher a? a rawn ti nghal zat a. A thusawi chu ka hrethiam lo kher mai. Engati nge ka inhmeh lo mi? Message ah kha chuan chhe lo te kha min ti bawk sia. Ni lo, i inhmeh lutuk zawk a, interviewer pawh khan zawhna theihnghilh thakin a en che tih ka hmu reng alawm. A lehpekah chuan min hruai ve tawng che, a tih chuan kan nui hak a. Awle awle ka hruai dawn che nia ka ti ve ta ringawt a. Ka lo kal dawn tih pahin phone chu ka off a, a hmel ka hmu chak kher mai. Ka rilru awm hmasa ber chu ka ti tawp a ni ber. Enga ti teh thut? An inbul ka thlen chuan pawnah lo ding a ka hmuh theih ngei tur hian thla khat hi rei mah mah dawnin ka hria tiin ka pawt hnai a, ka fawp zui nghal a. Zan a ni bawk nen tuman min hmuh ka ring lo. Kan inthlah meuh chuan a tu ve ve pawh chu kan thaw rang dun viau a ni. I pa kha i ngaihsan hmel tawp, i sawi dan phei kha chuan a fel ngawt ang. Ka awm a bei hle hle chung chuan a ti a, a awm dan te chu ka nupui ni tawh mai te pawh ang. Fel lutuk tih te mai sawina khabe chu ka kuai dak a. Chutiang em em a hmeichhia min hip tu chu ka nunah ka la tawng lova, an la awm ngai lo bawk a ni. I lo lut duh em? Kan la meng vek a, kan inthlah hnu chuan a ti a. Lut ri lo mai ang ka tih chuan min en deuh ha a. Engati? Ka hmu chak lutuk che a ka ti ta daih a. Ka pa te hi kan inneih tur thu pawh ka la hrilh lo a nia. Kan tum dan hi an ngaihdan a ni lovang tih ka hlau deuh a. Nangmah ka rilru zawng zawng ka nghat vek tawh bawk sia. Ka hlau thawng ru reng zel, an chiai lutuk hmain kan hrilh tawp mai dawn mi? A ti a. I thu thu lawm, palai ka rawn tir dawn nia. A biang a piai zauh chung chuan ka ti a, a meng phawk leh kher mai. Engmaw a van la hma awm ve? I chhungte leh ka chhungten mak an ti ang a ti leh thuai a. Mahse ka taksa leh ka rilru chuan nutei chu mamawh tawh em a ni. Ka rawn tir har chuan inneih hun a tlai mai mai lawm, ka pa ka lo biang a, ka rawn tir vat ang ka ti leh hmiah a. Nutei chu tisa thil lam ngawr ngawr a mamawh pawh ka ni lem lo a. Keimah chu ruak huaiin ka inhria a. Mi hnawh khat tur chuan ani aia than awmin ka hre lo a ni ber. Uiru takin kan inthlah a, in ka thlen chuan ka pa leh Duati chuan lo mu tawh aniang. A lo reh ṭhiap a, Bawihtei lehkha zir thawm awm tak erawh ka la hre thung. Thiam lo emaw, mamawh emaw a neih takin tiin a pindanah ka va lut a. A lehkha chhiar lai tawp meuh hian min lo en ve ran a. I va meng rei ve in test zawn mi ka tih chuan a bu ve nghat a. Uma, vawiin khan ka pa khan min ko reng reng lo, nge dawt i sawi kher? A lehkhabu khup pah chuan min en kalh a, I hre duh tak tak em? A biang a piai sak pah chuan ka ti a, ka kut chu lo beng thla vat a. I ninawm e, ka pa nen hian ka biangah in piai reng mai, sawi vat teh! a ti vei pang pang a, hei pawh nutei ang mai. Nupui ka nei dawn sin ka tih chuan, Engmaw? a ti teh chiam a. A ka ka hup a, muanawm tawh bawk si, kan ti harh palh ang ti hlauhawm. Min hmuh tir vat teh, ka hmu chak dawl tuk. Ui, kan mo tur chu sual chuan ka van ti duh dah dawn tak. Tunge nih hrim hrim a? Ka kut chu la thlain a rawn ti nghal a. I ti duh dah phal teuh lo, amah chu kei ang chein i ngaina dawn lutuk ka tih leh phei chuan a hre chak leh zual sauh a. Sawi vat teh, a rawn ti leh a, a hre chak tawk lekin ka sawi tih chu ka inhre ru ve reng a. Nutei kha nia, a au leh vak hmain a ka chu ka hup hman hram zawk a ni. I sawi takah chuan i awm dan hi dik lo thin ka ti reng a ni. Kan ina thil kan zir zan pawh khan nangmah vangin a rawn sen phei ni chiang. Khatah khan engtin nge i lo ti a? A zah dawn dawn nen ka kut bawk chu pawt thla leiin a rawn ti leh nghal zat a. Engtinge ti se min tih reng reng ni? Engtin mah ka ti lo, amah ka inkhan a hmai lo tai hlar ringawt a. Enge awmzia ni zawk han sawi nghe nghe teh ka ti let vat a. Awi ka hrethiam, a lai nih chu i hrethiam ve lo mi? Hmeichhia te hi kan mipa duh deuh te bulah chuan kan lai a. Kan sen ṭawn ṭawn ṭhin alawm, nui chung hian a ti a, ka lo nui ve suk ringawt a. In inngaihzawnna la rei awm si lo a, inneih te sawi nghal bawk sia enge awmzia a ti leh reuh a. Lehkha zir lam reng reng a ngaihtuah leh tawh lo. Kei chuan thla khat pawh ka la ngaizawng lo, mahse ni te chuan kum nga chuang min ngaizawng tawh alawm. A ni tluka tha hi ka nupui tur atan an awm ka ring lo ka ti ve a. Awi Uma, chutiang hmeichhia chu movie velah pawhin an fel dul tuk. Hei, pakhat zawk zawkin an duhna lo rei tawh viau phei chuan an innei rei thei lutuk. Awi, nutei chu ka chhaih chak tawh e, a zak hmel ka hmu chak a rawn ti leh luam a. Chu erawh ka rem tih zawng a ni teh chiam lo. I chhaihzah ka phal lo a nia, nang pawh i hrilh lo tur chein min tia mahse, puitling pahnih chu ka hrilh hmasa ta cheu nih hi ka ti ve ta ringawt a. Engtikah nge lo hruai tum, ka pa pawn a la hmu bik nang a tih chuan, Ka hre lo, a remchan hun hun a ni mai ka ti a. Kei chu nutei ka hmu chak, a lo kal hun chu ka chhaih lai dawn chiang alawm a tih leh chuan ka tho kang nghal a. Chimawm hlek suang che, ka phei dawn nia tiin kawngkhar lam ka pan a. Ka nau chuan ka duh min lei loh chuan ka chimawm khawp ang a la rawn ti hram a. Ka thu awih la ni mai tiin a thusawi pawh ngaihsak loh chuan ka chhuahsan a. Pindena ka luh te chuan ka la nui ang vur vur a, ka inhrethiam lo lek lek a ni. Zanin zet zawng mi pangai leh zahawm tak angin ka awm a. Naute ang mai lungchhia leh tap in ka awm leh a, a hnuah ka nui leh vur vur a. Ka danglam chiang a ni. Nutei POV U Hruai nen chuan kan inpawh thawkhat viau tawh a. Ka bulah phei chuan a nui hmel ka hmu ka hmu ve tawh. Tunah chuan kar thum lai kan lo inngaizawng ve leh tawh a. Mite inngaizawng angin la rei lo mahse nuam ka ti kher mai. A bulah hi chuan ka ngampa a, min ngaina ve tih ka hriat phei chuan ka ngampa leh zual a. Min ning viau thin ang hian lang mah se min hau ngai chuang lo. Nu, U Hruai khan palai rawn tir a tum a tim deuh daih hian ka ti a. A hmain ka lo sawi lawk bik lo nen chutiang a han sawi tlawng mai chu nuam ka ti vak bik lo a ni. Engmaw palai a? In inngaihzawn lai pawh kan hre mumal lo a, palai em em rawn tir turin in lo inzui rei tawh zawk em ni? ka pa chuan a ti a. Ka nu pawh chuan hriatthiam loh hmel tak hian min lo en a. Kan inngaihzawnna tak chu la rei em em lo. Mahse, kei hian ka hmangaih tlat avangin a nupui tan min sawm khan ka lo duh ringawt a. Kan inngaihzawn hun chhung pawh sawi lang duh lo chuan ka ti a. Ka nu erawh a lo la ngawi reng thung a. A va mak awm ve. Keini nui leh pa te hian naute ang lekin kan la ngai che sin. Bakah i zirlai te i ngaihtuah hrim hrim em? Kei chuan tun thut thut a i neih hi ka duh vak lo, min en lovin ka pa chuan a ti a. Ka nu pawhin, Bawihi, pasal i neih chuan i zirlai te hi a buai vek dawn asin. Hruai chuan a nupui atan a duh tak tak che maw? a rawn tih zawm ve leh nghal zat a. Aw, nu, u Hruai chuan a nupui tan min duh tih sawi lawm. Chuan ka zirna pawh kan inneih hnuah ka chhunzawm theih dawn thu min hrilh bawk a, ka ti ve thuai a. Ka nu leh pa te chuan ka duh dan leh tum dan chu min pawmpui se ka ti kher mai. A bulah chuan i hlim tak zet ang maw? Puitling i nih tawh avangin i duhthlanna chu ka zah sak ang che. Mahse ka rilru tak chuan rem ka ti chiah lo deuh a ni, ka pa chuan a rawn ti deuh hmuk a. Ka nu erawh sawi belh tur a hre em em lo nge a ngawi hle hle thung. Pa, khawngaihin ka duhthlanna hi rem ti hram teh. U Hruai hi ka hmangaih a, ka pasal atan pawh mah lo chu ka duh ngai lo hrim hrim zawk. Ka rilru tur chu inhriat vek kha. Ka nu leh pa berin inrem tih loh chuan nuam ka ti bik miah lo nia. Naupang chhiang maiin ka ti a, ka nu reng reng pawh ka pa lo tawng thlamuan ve ik tur a nia. Aw, a va buaithlak tak. Kan fanu neih chhun i nia, i pasal tlan hi a fuh lo mai ang tih ka hlau alawm. Mahse nang berin i hmangaih tlat si chuan i duh dan chu kan rem ti mai a niang chu ka pan a tih chuan. Ka lawm hle a, amah chu ka kuah chung chung a, ka lawm lutuk chu sawi pawh ka sawi fiah thiam lo zawk a ni. U Hruai chuan a lo sawi lawk ang ngeiin palai chu a rawn tir a, ka nu leh pa te ka lo hrilhfiah hman chiah chu ka lawm kher mai. Ka hmuh dan chuan WhatsApp vela inbiak hi nuam a ti vak loin ka hria a, keiin nuam kan tih teh reng nen. Feli nen chuan kan inbe ziah a, mo then atan ka hman dawn thu pawh ka hrilh lawk vek tawh bawk a. Kei ai maiin a phur emaw tih turin a awm a, chu chuan inneih vat vat min ti chak leh zual a ni. A hmanhmawh bawk a, kan inneih ni tur pawh lo hnai kuar tawh a. Zan khat a lo leng chu mah ang lo takin a uang ve em em a, mahse tawng tam chuang lo a. Taksa khawih leh mi dek tih vel zawngin a uang ve nasa a. A inhmeh lo lutuk chu ka nuih ṭiah ṭiah a, a la thu tum der ve vel leh nghal. U Hruai chu tawng tam loin a zia zawi tih chu ka hria a, mahse chutiang em em a mi tawng mawh ka duh tlat chu mak pawh ka inti. Kan duh leh duh loh turte thleng hian Pathian hian a lo ruat lawk a nih hi ka ti ta ringawt a ni. Kan inbiak tam dan ber chu phone call hi ni mai a, a chang leh kan inah lo leng leh tawp a. Ka nu leh pa te nen pawh an innel ve tawh viau a, a bikin ka nu hian a lo be leh chiam thin a. A hmelah an be reng thin chuan ning tih a lang thung. A chhan chu anni aia ziak ka hriat chian ve tawh vang a ni. Ka lo leng aw, a rawn ti leh tawp a, tawngkam te lah hi duh tawi thei bawk sia. Mahse chu chu amah a nihna ka ti ve tlat a ni. Ka lo awm ang tiin ka reply a, inhat tha sawk sawk chungin inhnuai lamah ka chhuk a. Rei lo te hnuah chuan a lo thleng ve mai bawk a, ka nu leh pa te an lo awm bawk nen ka bulah chuan a thu leh duh nghal mai lo. Ka pu, rem in tih chuan nute hi zinpui lawk ka duh a, a thei ngem? U Hruaia ka duh leh zualna em em chu thu puitling deuha min hruai chhuah dawn hian ka pa emaw ka nu emaw hi a dil hmasa thin a. Tin an awm lai chuan mi pangai tak leh zahawm takin thutthleng hrangah a thu thin a, ka pa phei chuan titi pui nuam a ti thei khawpin ka hria. Aw a ni maw, nute engtinge in class lam te a khawih buai dawn loh te chuan i duh leh kal veng a ka pa chuan min rawn chung hian a ti a. Kei chuan, Tunlai chu kan exam chawlh lai tak zawk a nia, in phal chuan kal pawh pui ka ti hran lo ka lo ti ve vat a. Ka pa chuan U Hruaia chu zuia phal la ka lawm kher mai. A haw dawn chuan ka thlah a, ka duh aiin a haw hma a. Ni dangah chuan dar sawm velah tal a haw thin si a. Haw hma tum chu mak ka ti ve deuh a, han zawh ngawt chu nel tawh viau mai la ka duh bik chiah lo a. A chhan chu kan la inneih bawk si loh vangin amah ngai lutuk angah min ngai ang tih ka hlau a ni. A nihna takah chuan ka ngai a, a nupui nih chu ka chak ngawih ngawih tawh zawk. Engati ngei ngawih reng a, min mang tha dawn lo mi? Motor chhung atang chuan a rawn ti a, ka la ngawi reng tho a. Ka lam panin a rawn chhuk thla leh a. I tawng zet zet lo hi chuan ka awm thiam lo a nia, min rawn kuah pah chuan a ti a. Haw hma tum lutuk chu ka lung a chhia ni berin ka hria. Tih tur ka hria, tiin a motor ah chuan min nawr lut a, a tiang ang chuan ka awm tawp a. Kan tlan chhuak a, kan tlan zel a, kan tlanna lam chu kan veng hlui tui kual lam a ni tih ka hriat chuan mak ka ti kher mai. Ka lung chhe laklawh, tawng duh lo laklawh chu ka ning ru viau a, zawhna zawha tawng ka chak tawh viau a ni. Ani lah chuan mi thlem vel a tum hmel si lo a, Tawng lova awmte chu kei ai aina thei tih ka hre chhuak har lutuk chu ka inchhir a ni. Ka hlauh ruk ang ngeiin an inkawtah chuan min dinpui a, tawng miah lo chuan ka en a. Ka biangah rawn piain a nui deuh suk a, I duhnaah chuan i luh lul ve hle mai. Tiin a chhuk a, kei chu ngawi rengin ka la thu ta reng a. Ka bula kawngkhar chu hawngin min pawm thla nawlh a, Hei engei tih a chet dan avang chuan ka ti chhuak ta nge nge a. Ka tawng ring ngam bawk si lo nen min tih dan chu buaithlak tak a ni. Aw ka pawm che hi. Min dah thlak lah chu tum hmel loh ropui bawk si a. Min pawm khawm vek ti ti alawm le. Hei min dah thla teh engati nge in in lamah min hruai zel a? Mawla Lalhma hruai min dah thla vat teh. Min dah thla chuang lo chuan an nui a, kan buaithlak thin. Zanin hian ka chhungten an hmu ve tawh dawn che. A thusawi avang chuan ka tal leh vak a, min dah thla ve thei ta hram a. Ka duh rih lo, ka incheina te en ve la, i mawl em ni? U Hruai min ngaihtuah ve teh, i aa thei emai. Ka ṭah te chu chhuak a, a chhan chu a pa chu tu dang ni loin kan principal a ni miau a. Ka duh dan takin alawm i inchei a ti leh ringawt a. Ka banah kain an inah chuan min luhpui zui zat a. A hnuah chuan zak ruh em em tho mai la chhungte hmuh chu pawi ka ti hran ta chuang lo a. Awi u Mam, pa lo kal teu hei u Mama leh tuemaw in lo kal a nia. Inchhung kan luh rualin u Zualtei chuan nui var var hian a lo ti a. Ka zak nghal em em mai thung. E khai, Mama i rawn hruai ta nge nge maw? Principal chuan sofa thut pah chuan a ti a, a bulah Duati chu thu zui ve nghal a. A nute eng nge i lo tih dawn? I lo leng dawn maw? Chhan chu ka chak lo kher mai. Duati, au nutei hi a lo interview dawn a, ka chhan hma chuan U Hruaia chuan a rawn ti a. A chhan dan phei chuan min ti zak leh zual a ni. Mama han thu phawt teh u. Kha i thiannu kha a sen vek tawh nia a ti a, Hruaia pa ni awm tak pawh lo ni. Principal mahni sia nghal hi ka ti ve thlawt. I hming chu tu maw han sawi tha leh teh. Kan principal ni bawk sia min ti zak zual a, U Hruai lah chuan min lo nuih mai mai duh lek chauh bawk sia. Zonunmawi ka nia Pu Lalrochhuma fanu ka tih chuan ka lei ka chhuah zawk zawk lo chauh a ni. Ka hria lawm, i pa te chu ka hmel hriat san nia. Kan vengah hian in awm tawh lo ni lawm ni? A ti a, a hriat te chuan engatinge min zawh kher ni. Aw ti chauhin ka chhang a, engatinge an chhungkua hi an nghal em em mai le? A tha lawm, Ti hi chuan ka mo tur pawh ka hmu tawh a, ka thaw pawh veng huai mai. Mama, zan a tlai lutuk hmain va thlah rawh, a mawi ngai lo, nula zan chhuah tiin a ding uai a, keini pawh kan ding ve nghal mai a. Chuan naktuk chu i lo kal ve dawn maw? A pa bawk chuan min rawn be leh a, kei chuan a kal daih tawh emaw ka lo ti zawk a. Aw, U Hruaiin min sawm ve a, inla pawlai tak chuan ka ti a. Zep lovah chuan an bula kal chu chak tho mai la, ka chak lutukin ka hre hran lo. A that chu tlai lo ula aw tiin kal nghal mai a tum a, kei lah pek chuan, Aw le sir, ah ka pu ka lo ti deuh nuai a, chiang zet hian min en a, ka zak lutuk chu u hruai hnuah chuan ka ding ta ringawt a. Khawvela ka la zah ber tum dawttu a ni awm e. A eng ber chuan nge min ko dawn a ti leh nghal a. Ah, ka hre rih lo. U Hruai hnunga ding chung chuan ka ti leh a. A hmel hi ka hmu ngam rih lo a ni. U Hruai kawr hnung chu ka pawt che dat dat a, ani pawh ka lam hawiin a nui tho. Pa, i sual thiam ve em ai aw. U Mam, va hruai haw tawh rawh. Nute, bai aw, Zualtei chuan a ti a. Ka nui va han za lo tak. U Hruaia chuan ka dar a min nawr kal pai min chhuahpui a, pawn kan thlen chuan lawm tak ka ni. Engati nge khatiang em em khan i pa kha nghal a? Kan principal pawh ni se ka ngei ve thlawt aw, mawl leh lutuk mai. Ka zak lutuk kha intih bo daih thei se chuan min hmu lo nghal vang vang ang. Kan tlan chhuah hnu chuan ka ti nghal bawrh bawrh a. Naktuk chu ka lo sawm ang che, lo inpeih sa rawh aw, kan inkawt a kan din reng takah chuan a ti a. Enge kan kal chhan ber tur, khawi hmunah nge ni reng reng tiin ka zawt leh a. Ka naupan lai kan khua ni thin a nia, ka nu thlan kan tlawh bawk ang a tih chuan a nu a boral tawh tih ka hre chiah a ni. Aw le, ka lo inpeih dawn nia, bai aw tia chhuah ka tum chu min pawt ding a, min fawp leh ta nge nge a. Kar khat chiah awm tawh mahse ka mamawh tak zet che. Min mamawh thu a sawi hian ka rilru hi hlim veng veng thin. Lo nghak hram hram la kan inneih tep tawh hi. Tunge thian ai hman dawn a? tiin ka zawt a. Ka naupan lai tang ka thian a nia, naktukah kan kal angai hmu mai ang a ti ve mai bawk a. A tu ka lo thleng a, kan tum lawk ang ngeiin Aizawl atangin thingtlang lam khaw pan turin kan chhuak a. Kan college principal kar leh lawk atanga ka pa ni mai tur U Hruaia pa chu motor chuannaah chuan a nghal ka ti dawn nge? Min fiam ka ti dawn zawk pawh ka hre lo. U Hruaia chuan a khalh a, a bula pa thu a, keini hmeichhe pathum chu hnungah kan thu tlar dal a. U Hruaia chu a pa nen an titi char char a, an pa fa inkawm hlim hmel ka hmuh chuan mak ka tiin a nawm hmel ka ti. Kan kalna tur khua kan thleng chu thingtlang khua deuh turah ka ngai a, mahse a lo ni hauh lo. Aizawl atangin khua chu hla viau mahse a pui ru riau a. Assam type a in sak aiin concrete building a lo awm fur a, mahse chhawng sang tak hmuh tur a vang viau thung. U Hruaia tih loh chu kan vawikhat kalna vek hi lo ni a. Khaw awm dan leh thil chinchang pawh kan hre lo tlang viau a. Khaw luh tak tak hma hian restaurant hi lo awm fur a, chutah chuan thil te ei puarin khaw chhung lamah chuan kan tlan zui leh nghal a. Kan tlan zel a, a tawp a tawpah chuan concrete building chhawng hnih vela sang hmaah chuan kan ding a. Kan chhuk a, U Hruai leh a pa chu inchhung lama luh tumin an inzui a, keini pawh chuan kan zui ve nghal a. E, lo kal ru, lo kal ru, in va fel hlawm ve. Heng lai thleng thlengin i lo kal a, in chau em? Inchhung kan luh chuan nu pakhat hian a lo ti bawrh bawrh a. Chau lo ve, in tha tlang maw? He lai lo rawn pan mai tur kan hre si lo a, min lo hrethiam mai dawn nia, U Hruai pa chuan a lo ti ve nghal a. U Hruai chu ngawi rengin inchung lamah chho daih a. Nui, vawksa la awm ho kha i siam dawn nia vawiin tlai chu. Zanriah tui tak kan ei theih beisei ang aw, chhungkaw pa ber ni ngei tur chuan a ti a. An awmdan leh an inbiak dan vel chu nawm hmel khawp. Bawihte, i naute nen khan hetah lo phei teu, ka lo inhmelhriat tir ang cheu. U Hruaia pan a tih chuan kan thu phei ve mai a. Duati chu a laiah kan thu tir nghal bawk a. A thlang ber ami hi ka fanu upa ber Zualtei, Bawihtei tia kan ko a nia, a lai ami hi naupang ber Duati nih hi. Chuan a chak ber ami hi ka mo ni mai tur leh mama nupui tur nutei ni bawk a. Felfai takin U Hruaia pa chuan a ti a. Ka lo zak ru leh viau tawh thung. Engati nge maw inchunga mite pahnih pawh chuan va rawn chhuk har em em ve mawle. Mala, Malsawmkim, Hruaia lo chhuk thuai teu, tiin inneitu nu chuan U Hruaia te chu ko lawm lawm a. A koh hnu rei vak lo anni pawh chuan lo chhuk thla zui ve mai a. Hruaia engati nge chho nghal daih a, i chhungte i ti hawi hai lawm. A thei lutuk mai, a lo ti a. U Hruaia chu a hau leh nghal bawrh bawrh a. An innel danah a inhre chiang thawkhat bawk aniang. I van ti ho tak, ka pa leh ka naute ka lo hruai dawn tih ka sawi lawk vek tawh lawm, nui chung hian u Hruai chuan a ti a. Keimah min sawi tel ve miah lo chu hreawm ka ti ta deuh a. Ka hrang ta viau a, ka inngai a, ka kal ve chu zak lo intihna leh inchhirna ka nei zui bawk. Sawsawmi nu tur chu U Hruaia bula ding pakhat chuan a ti a. U Hruai pawh chuan a lo hrilh zui ve nghal mai bawk a. Chupa chuan keini ho chu min rawn chibai liam liam a, amah chu mal a tin an ko bawk. U Hruaia'n min ngaihven lo deuh hlek a, ka hriatna chuan ka awm a ti nuam lo viau a. U Zualtei nen U Mala nu eirawngbawl kan puih lai te chuan thil dang daih ka lo ngaihtuah a, a chang phei chuan min biakna pawh ka lo hre lo leh thin. Mo tur si tawp chu min ti ve ngawt ang. U Hruaia pa leh Mala pa chuan titi char char a, Duati pawh a pa bula tap leh chawt tawh a. U Mala nu chu tawng bawrh bawrh a, a bula awm a nuam khawp mai. Nute, a dang hi chu ka lo ti vek thei tawh ang, in duh leh inchung lamah han chho ve ula. Khawhawi pawh nuam reuh phian asin. Mai an bai tur kan hih zawh chuan a rawn ti leh a, keini pawh kan kutte silfaiin inchung lam pan chuan kan chho zui ve mai bawk a. Lo kal rawh u, nuam in ti maw kan khua chu? Inchung bera kan chhoh chuan U Mala bawk chuan min lo bia a, U Hruai chuan min lo nuih ringawt a. Aw, nuam lutuk U Zualtei nen chuan kan lo ti ve nghal a. Zanriah kan ei chuan ka ei tui kher mai. Vawksa ai mah chuan mai an bai chu a tui ka ti. An mai an bai a, mau tuai ang deuh hlek, mahse mau tuai aia te si chu eng nge nih ka zawh chuan tuai terek a nih thu min hrilh a. Chu chuan a ti tui leh zual niin ka hria. Tin chawhmeh engkim chu a inrem vel vek a. Chaw kan ei kham chuan kan chheng fel pui a, chuti vak a tih tur tam erawh a ni lo. Keimah ang lo takin ka tawng duh lo viau a, mahse, chutianga ka zia danglam ta deuh chu tuman an ngaihsak awm pawhin ka hre lo. U Zualteiin U Mala nu chu pui a tih tur ka nei ve lo chu hrehawm ka ti viau a ni. Nutei duh chuan U Mama te bulah lo han chho la, hei chu ka lo tihpui thei lawm. U Zualteiin a rawn ti a, ka chhan dawn lai tak chuan nia han chho ve rawh. Chu bakah engati nge malsawm khi maw pawi a kawm hran daih reng reng ni a leh lutuk mai. U Mala nu chuan min rawn ti ve leh a, nui var var chungin inchung lam pan chuan ka chho ve ta a. I theihnghilh thei tak tak maw? In inzuina la rei lo va, in inneih hnuah te khan i buai zawk ang tih ka hlau a nia tih tawng thawm ka hriat chuan inchung ber sep ka chho fel zo tep ti tih tawh a. Ka ding chiang kher mai. Ka theihnghilh tawh lawm, U Hruaia aw ve thung a ni. Eng thil ngen sawi hi ni hrim hrim le? Kal chhoh luih ka tum lai takin U Mala chu rawn tawng leh a, ka hming a lam ri ta tlat mai. I la theihnghilh lo tih ka chiang alawm. Theihnghilh tawh ni la chuan i wallet ah khan in thlalak dun i la kawl reng lo ang. I thianpa ka nih hi i wallet a thlalak te i tana mi pawimawh lo chu ni ngai lo. A tlai hma hian ngaihtuah chiang rawh. Nutei tan pawh hrehawm ang a tih takah chuan ka ding hmak a. Sangtei chu ka hun kal tawh ka ngaihzawng a nia. Nutei hi chu ka tun hun a mi ni. Nia, engtik lai mahin Sangtei hi ka la theihnghilh lo tih chu ka pha lo. U Hruai thu sawi chuan min vawn a kher mai. Step atang chuan dim tein ka chhuk a, U Zualtei leh U Mala nu chu bualin lamah chuan an lo che dun thung a. Ka mal lutuk leh kawm tur ka nei lo chu hrehawm ka ti a, Duati takngial pawh kawm ka duh viau a, ani lah pa bulah awm tlat mai bawk si. Ka tih tur hre lo chu pawnah ka chhuak ta ringawt a. An in varanda thutthleng lo awmah chuan ka thu daih a. Current a rawn awm lova thla lah chu eng nuam phian mai a. Tunah chuan ka lo kal ve ringawt chu inchhirna hlirin ka khat tawh a. Aa ka inti a, zak lo ka inti hle bawk a. A nupui ni tawh ang maia ka zui kual vel chu ka zak a ni. Ka phone ka phawrh a, Feli biak tum eng ang maila signal a awm lo tih ka hmuh chuan a rang fe hian ka ak tha leh ta ringawt a. Bawihte, khawnge nute i inchhung lama U Hruaia aw chu ka hre thei a, min zawng ni ngei tur a ni. Zanin atan chuan duhtawk leh phawt mai ang aw tikhan cher zen sei it et in kan han chhiar a nih kha. Tlemin sei ve ta deuh e tawh.